mi tu po hian in su nu le nun hlui kan nei vek mai a chen kha te chu chin chi thlak tak tak te chen kha te chu han ngai em te ko ki le dona ko ki le thei ni to chuang si lo chuti nga su nu le nun hlui nei thian nei vek kan ni a ni masala venia kanum danang hian kum khuwa in kanum thei don si lova thian ngai na tak tak te thian te ne na thil tru lo tak tak han ti ho chang te thian te ne na thil a thlak tak tak han ti chang te ni masala chumi awanga kan hlim viau thin na te eng tik ni emani chuan ala top don si a thian du tak hun aral zelanga nupui pasal fanau te nein mol thana kan hun ala thling nge yang chung huna chuan mani na thwa kan buai to anga tuna hun kan man me ka fiam thu kan thu ang te hi abo to don si a hun lo taka in miss call turin hun te kan nei to don si lova thian za hawa zana ri khom te a the to don si lova nuam ti taka tu dang ma ngai lowa choi khom hun abo to don si a sms mak tak tak in thon call tur po in hun kan nei to lovanga thian in hu khom le hun chu van nei berpon thi nu pi alama ani to mai thei fate nupui pasal te omlo changin tuk verdak chungin heng kan tun ma hun fan song som te hi kan ngai tu le tanga nui sang chungin bianga mitui ala luang ngei don sia khir tu du tak ieng kim i thlen ngam na i thian i u naw ang chia ien thina khan enge ati anga tun din huna hian khoi ange a omle hun lo taka i miss call te zanrei bo soilova iwa fiam bor thin khan enge ati ve ta kangle i u naw chu han ko chop te che i u naw chu he video hi han share ve te che